tuna kan ngai thlama sak tur hi puza wate pa fathil ton ania an mani oka ngei dong song kan ni ke tin an mani phalna a he chanchin hi ti chua ani boka an ni pa fa hian ram huai lo wat an wat lai ngei awat tu te ngei an puwa thil dang lam tak ania a hlut po a hlu lein ka hria ani tuna an thil ton ma sak jok kong sei eu wau an mu thuin bul kan tran anga ti chuan ram hoi lo wat an mu thu in kan chun zom le don ani chumi zowa mi dang tonin kan chun zom le bokang puza wate hi aizol tlang no omni in puza wa hi miza khoroi lam tol chil ve tak tunlai tong takin mi around ve tak ani a hun masalama chuan engbote te chuang te in nei lo ve zak sak to a kumsang kha zakwa somret pariat kumkhan voi khat chu pukhu mate nen zandar khat vela zupe turin zip anin heyar troma anin man troma puza wa hian chaltlanga pe katuma afapa hruai ve a an heyar pui pukhu mate chuan bong kon lama pe kan tumbok chuti lai chuan VDP lam an hran deuh thina wangin an film khure ema chu wang chuan zantlai taka chuak an ni nge ani ti chuan mitle beng chiran chungin film khur takin chartlang lama an kalta a chartlang oi han chhuat do trep kung sira mai chemeng phut hi a thlang do tangin an puta a chuti lai sangkhat zakwa sumret paret vela chuan tuna chartlang umdan an khi ani hau lawa ti chuan khi duty an omani khimole an ti hloma an kal veli chuan an lo mam ngei don sia wangin pukhu mate chuan kirle a ram hun ro ta kala bong kon lama tanga le lu an du a puza wate ro chuan an pek la tur kha an chak lok ni to wangin chuk mai an du thung ti chuan pukhu mate chu ram hun lama an kalta a an ni puza wate pa fa chuan an top san ta ani soi to angin an chak lok kha an pek la tur ani to wangin zoite in film khur takin an kal chhobek beka an thleng trep to nai te tak tak ani to tia chuan afa panau pang te ne na chuan mama kan thil hi kong sira ka danga ti khan nang po abu me a hian lo omla kong sira khan i lo thureng don nia ka lo ki le thoyang enge thilom dan ka han en thli thayange atia men chem na mun vela chuan tu tengen om ti fia tumin an thil keng lo chuan a han kala men chem na mun vela khan duty te an lom tak tak nge om tak tak lo ti han fia atumani ti chuan ama in na han chhota a kalpa chuan karon chuk thale ma chu ti khan lo om reng ro ati le a fapa chu kalwata alo thut tira ti chuan han petu ni ri lovin han thli thlai tur jok chuan akal ta phota thlang do tanga mai eng an phona hmun chu a han ena ma se mai chebo meng ma ha muta silova chartlang liam dorom na vela te khian a han kal veka mai chemna hnu ma pakhat ma a pu chuang lo a ma lok kha chuan a thlang koi lang the tangin mai chema la eng sen phet phut kha an mur moksia a mu tu po anom nuala a thian te phei chuan an ton ngam lova an le le hiang ani kha chutia a han thli thlain engma a mu tak silawa chuan a kir thale ta a fa pom na a thlen thak chuan a fa pa chuan pa I han kal hlan khan no kabul loka ngong sei de mai arun kala a sang sia aron chuk thla atitamaya ani chuan a mu che em a han tia a fa pa chuan mulovang kabiru de alon atia puzawa chuan a chuk thlagem ni a han tilea a fa pa chuan o chuk thlazel atia ma se lau zong khan an ma ni ya a thok lo tuk lo lawa ti chuan an thil keng chuan an chowa an in zui chho zela an pela tur an thlen ma dewa chuan puzawa chuan mama ti khan kong sira lom le mai ro ka pela tur chu khilai mai khi ani to a enga notia
duty te an lo om takin a bul thlage kong sira khan lo om le mai ro atia a pela tur in vel taka duty an lo om kha a hlau le to a duty te lo om in engemaw buana deuh tok thut ta se fapa te bula tlo taka om pal te po a hlau ve po ani ange chutia ti zo chuan ama in a pela tur taka chuan a han kala tlong takin thil po chu anin pe a rei po anin pelo an ro sok soka poisa anin pe a chuk le mai a hetia thil pe tura a han thang hlan hian a hma a fapa in a hmu bok kha alo mule chuni in angai te bokin kapa alo kal le a ngong sei tuk ati le a mak te takin an nom ta ni he nu hian hemi tuma an motor hear pui pukhuma te hne na an han soi chuan makan ti in huai ti khop maya duty an om le om lo a han chen ngam mot to chu huai an ti a iwa han chen ngam reng zok ve bule an ti a ani puza wala chuan ka thil ka da tha ro ka han kal te chu a hlo om lem hlei nem ati boka pukhuma chuan chu po ni se ka hlau reng ati tra la an ni mu ai ma chuan chu lam chu an soi tui tama zok ni in alang ani a hnuwa zeldin thu bol na chuan al lu anga lang an pu kha ngong sei e mai thil ti kha ani angem ani mai anga ti te chu an len thu le an ngei tu na om chu ani ta ani tlang no man om lai vek hian phai hon rama an pi pakhat te wan chu a har khop maya an pi chuan mu chu thlo sakala kan thil kha a chuan a hun a ilo chuang pa bok don nia atia chu pianga lo thlo le thil chuang pa tura in hlo tur chuan a riak luta a ti chuan an pi thil chu chuan kha alo hun to si a han chuanga a chuan chung te chuan a bul taya lo thlo ngai chu a han thlo leang lop a chu tiang chuan a rim dan danin a in ti choka chu ti lai chuan ni khata patlingin zahlo ania ani hian aria chila chu tiang chuan a in hlo ani an thlama hian mutna tur do sa na oma zan khat chu tia han lu chu a beng bul bangpon na ma si chuan engemaw hi aron nar ta suk maya e khai engem nei don le atia dim te in thowa lelama chempui lelama me en akenga ti chuan a chuaka kongka po dim te in a hong thema a me en torchlight ta chunzel pa in thlam chu a han kal huala voi ni a kal huala a chevel nen lam a chun vaka thlam bang pon lampang te chu a han chun non le thina a mu chong si lo chutia mu tak si lawa chuan ngai thatakin amule ta a chutia han mu le chu mi somvel a han mu man chau tia chuan a ma mi bokha aron tar le ta ku maya mi hring mu hil na lim tak ang chia hi ani a mai chuan ti le ben pop arwala thom chu are ta mi amai ani chumi jana chuan chuti ang thom chu awam talo wanga azan le zela po awam to lo ma se azan le a chuan chidang a hria in lampang tlanga chuan me chenui ri kar hi a hri ani a hnuwa tlang kama hri dan chuan a riana phai huan vel chu a hrang an lo ti renga chuta a thil ton te chu a thian te le midang te bula a han soi chuan ingam ka ti renga an ti sap ani la chuan chu tiangin a hlau om ti po ka hre ve hlei nem a ti ve tlat thung kan pi le pu te hun lai tang to in ram hoi lo wat thom hriat thu soi tur om nual mai tin tun khuan huwa po chu tianga ram hoi lo wat thom hriat chu soi a om thina a hria po hanom nual ome ke ngei po hian chu tiang thom hriat chu soi tur ka hrenul mai nangni po in hrenul mai thie lom rolin lo an han vata an han rum kuta an ri hula an vat thluri ruma ma mun an va phei chuan a puak pop ni omin a hria ten an soi he thil ri chu thil mak veng ring tak ania mi pahni khat mai po ni lo mi ngoza tina an hria te ania chu wangin lo ngai ho vak chi ni po in alang lo ni chu tiang chuan ram hoi lo wat chu hria an tam khop maya
ma se avat tu te mu le an vat lai tak mu an hau si lo tun tuma hian ram hoi lo vat ni nge ngai thei mu thu puzaw te pa fa a fa pa pathum zinga alai ni na anton kan soidon ani puzaw te hi aizol atangin hual tu khuwa an pema an pem chho hnuwa lo nein ei an zong ve a ram hoi lo vat an mu kum hian hual tu ho chuan sajuk si tlang hla ram an thea lo number an han pota an ni chung chuan khom tung ram lam nei an thlanga an lo tura chuan hual tu le khom tung ke in kalpo theina kong akala an ri tur te nen rian han sa fel hnuwa chuan voi khat chu an zina an zin ho tur chuan ho te kan lo tur lama I ho ma yang kan lo tur te thlir pa te po ani anga kan lo lama I ho te ang an tia ti chuan khum tung atangin sajuk si tlang hlalam an lo lama chuan an kalta a he mini hi zir top ni ani an ri tur te hi chuan an lo en nia an wa chin upa in amang ka chal an tiang hian kong kam tlem in chung tung chen vel tur hi an vat to a korea ma huna ni bok nen an vat to ho chu an hna po aro ti to a chumi thang le chu an lo tur chu ani khum tung atang chuan an ho chho chu an kal zela an lo tur an thlen chho ma thang de takatang chuan an lo vela lom rolin lo an va niom tak rihul hul hi an hretamaya a then an kuka a then an tanglu tukrum hut thom te hei ha thom te an hriani an lo tur chu an thleng chho tan ta a an ri tur te wari re amang chhana ang chawa an wa ma bak lama chuan lom rol hian na me nova tangin an lo wa chiam maya bazaw te pa fa chuan konga tang chuan an thlir chawa mi som ni rol vel ni in an hria a fa pa hne na chuan ehe en vete an va tam reng ve mule an va zaw hle don ni hi kar lawa an va zo bik don ni hi a atia an mu na hi a hla lo khop maya upa in mau to thum vel an tiang vel chawania an hu chiang khop mai a then in lukhum par an khoma puan lukhum po an oma ma se chaklam noravat an ni wangin chaklam an hoi veka an mel chu an mu thung ho lo an ni la chuan mi tang tuklai han biak tal kha ti chia an ngai bi bok si lo chung lo wa te chu an han tang khopa atu dei ndi maya som ni rol vel om hi an ni boka rum hut tok an oma chung long te an oma an ma han sa tu tur te chu a au ri pop topa an ri tuara an rak teng tung mai ni puzawa te chuan ma hung vat na chu an vat zo mai bil to ni hi a an tia ding nu te in an thira nakina chuan an kalsan le ta kan soi tong khan he mini hi zir top ni ania atuk in rin ni le atuk le chol ni chu khuwa an oma thotana an lo wa turin an thok chuak ve ta an ri te lo an thlen chuan zir topa an van an hnu ma reng hmu tur om ta ho lo mai a ma an va to kan soi tle chau ba kha chu wa thar alo om reng lawa mau tu thar thing tu thar ti po pakhat ma alo om si lo mak an ti hleya mak an ti zia an hril fa ka tling hial ani amak po amak via wani an ngai po a thalo de uruma an ngai a thalo hi a om viau mai kan ton ni ta se kan ngai a thalo ve tho mai long mo upa ten hetiang thil dang lam le mak mu de hi an lo du lo thina an chunga engmo chen thleng tur mt tu an lo ngai ve thin ani a mai ro chu he thil mak tak an mo wang hian an ma ni mi hring chunga le an mu le thaya po kha wang kha ni tia pu tur le ngai bel tur thil thleng om lo lawani an ni pa fa hi kan hret thel china ram khoi lo wat lai avat tur te ngei mu om chun an nia adang dai ve khop mai tuna kan soi tur hi pulian zuala ram huai kota in king chanchin kha ani melbera amai ro chu
an mani kho upa pakhat ka komin a chan chin hi a zolten an khap nge ni a soidan he dang zeng mai ni a dang zeng zung mai ni a tiang deuin tunami a po hian a ma in lo hriat dan le kan lo hriat dan ang kha ani lo deuh mai theia engpo ni sela an khopa soyang khan ai nang diak diakin a soi lo ni na langa in hriat dan ne lo inang lo deuh ani pon ngai thla dan in lo thiam mai ni ang chu upa pakhat ka kom ram hnuai mi atang in an thian pakhat ton a soi chu ma khop mai ram buai lai mi zo sipai Pakistan East Pakistan Bangladesh le Arakan ti vela che tla ho khan thil mak pui mai an tong nuala la siram huai le samak pui te an tonga thil mak tak an tong nuala ni chung te chu an soi ni khwa chuan ngainom ti takin kan lo ngai thathina khatia ramahan boy khan Mizoram vai sipai anon lu hnem tak em nuwa khan kan soi tak rama te khian om hun an va khwara an va mkol thina ni MNF Mizo sipai te Mizo army kan ti te kha vai sipai kap ho kha chuwa chuan an chuk thla a kem nei in mitam tak an omani Pakistan an han chuk thla chu Pakistan ngo pui chu alo cha thaboka tu ma han daidar sen hek lo le ango chu aro pui khopa atu khung mai ni satela chu an han tam khopa chung chu chome atan an kap thina ni tin sai te po a ngo nei chin chu a ngo khrale chona tan ti in tam takan kapa sai za chuang kap te po anom nok mai ma se atimi lo chuan sa tame ti wang mai in san kap thei chuang hek lo an ti thin sa hi azaimi omani a azaimi in nai te ya an ka mai la in azailo mi chuan engang pon han rwang leng ve ma sila mu in sa te chu han hnut tlan ve thin ma sila an kap thei chuang hek lo zutia chung zinga chuan sa po ni lem chuang lo chome tur zong tur bik te pasal tha sakap thei bik te an oma tin sakap thei te po hian sa ni lem lo chome te po an zong fo bokani khalai ke ma khan chome zong tu bik an neya chung te chuan chome zon chu an na pakhat ani ni khat chu chung chome zong tura ruat zinga pakhat sa po pelmi chome pa ngai po zong thin chu tuikhura avain suin avain buala chutia ain suk lam chawai tua om lai chuan a hnungla tangin tu ti hriat lo hian atu khuma arun nam budor maya atu thelani a han omrem le vata rang dakin a han le hoi ngala engma mu tur om silo ti chuan magati in a hlau ta dewa a oman nuam talova ain suk zo main an kema chuan a ho ta dai ani chu pa bok chu atu ka chuan chome zong turin ngopui hnuaya chuan avakal le ta a saka tur amel pa bok chutia chome azon lai azong tran chau tia chuan sakai hian se tumin na ron ve a ke pui len pui mai ani a ron be tumin zuan tuma aron opnil suai lai chuan ani chuan alo hmuwa e khai heti ni chuan kathi tho do na min se hlum don thoina lang ta si a kan kap te ang ati a sakei kei pui chala tak mai chuan a han kap ta si amaya sakei lo tur thi sual ni om tak chu nim zinga atlan lut zoka a phi chu chuk maya akap tu pa chuan atluk le tluk lo po fiangam ta lo chuan atlan ho san ta ni sa te hi atira tlu mai lo po hi a hnuwa an lo tlu le fo thina chutiang chuan atu le angem tu le lo angem atu em tu lo vem ti fiangam lovin a ho ta ni chumini chuan sa po chome dang po engma a ho talwani chumi tuk le a chuan khonge voin chu aka thei to ang chumole nimina engma ka hon ta box si lova atia saka tur le chome dang zong pa in akal le ta a chutia varam wak ta chu nula pahni mel thale ude mai hian an lo man ta a an ni nula te chuan hei khi ta
Mizoram atangin inron chuka independent te point suala heta hian inron omti country a ni tinin kan mu fo chewalom thudangalai chuan nimina kanal fa pailo ka pa a thinarim khop mai I ka na po a chalani a arang roi mai sin kan fiama chalranga te kan ti nge a ani chu ilaka a thinrim khop mai a thinrim chuan thubuai hlabuai ala a chumi thubuai soi tur chuan kanon hruai don chedi keni po hi Mizoram om thin kan ni a king lurte trana te khen kanom thin ma se kan tan hunom to lo wangin helama hian kanin suntani amai ro chu Mizoram kanon om le don ai to ang kan tan huna om le don to antia hetian thu boy soivel chung hian chokar ni lai ave man der mai alo ni a chutia an kema hota lo chu abo chu anitamaya kema thian omte chuan an lo zong na sa to mai angai na reng an thelo an zong zela Mizodana zansari nisari an zon nu po a an mu tak lo wangin athi to nge an nga ya an thlan thu nge ya an kema hian sakho serle sang thila hun ser mang tu tur tirko tekha anom ve thlapa chu chuan tong traina te nen hun mangin a thlana hun te chu an mangtani chuti angan thla felvek nuwa chuan ama hruai tu la si te khan la si iti mai ang o kan hruai hole tong che o hei thu boi kan soi fel to a an ti a an thu boi soina khwa tang chuan an kem lampanin an hruai ta a kem an then ma de vin keni pani hi nupuya min neila ti chuan independence swalin hei hela hian inamani a nupuya min neila nupuya min nei ni chuan Mizoram hi olsam taka independent dan kan hrilang che ti chuan in independent anga nangpo din hum sang taka kan dang che anti a anila chuan achak maya mel thatto na kalaya nupuya hanneya independent boka din hum sang tak ading pok tur kha chuan achak lutuk mayani nulate chuan naktu ka helaya hian local la in neina hun kan siamanga kan danin baptisma kan chantir bokang che pistol thar kan pe bok ton chenia anti a chutiang chuan thuan thlungta a anin remta ni tlangwal chu ahlime emaya ti chuan nulaten anlet san nu chuan an kem lam chu apana kem chu thlengta a thian te chuan makti tak main an no en he hu hlom maya ano samak khir ani ber mai to engti ziange ni ithidai to mo kan ti mai sin kan thlan thu vek to lom chuti khati ti in an lo zon dan vel chu an hril ta veka thilom zia te an han zo ta ka chuan ani chuan thilom zia zong kha a soilo thei ta si lawa atira tanga thil thlen dan zong nupui nei turan som thu te le independent chung chang te chu a soi ta veka ti chuan an veng tum ta thei ta a in nei thei lovin in pu to lovin an siam thei ta ni upa pakhatin min hril dan chuan rambuai lai khan biateral wong tlang dung hlom lin em maya khian mizo sipai ho khat an oma kem an nei ani zan khat chu silai arita chiam maya sial ho khomi puide chuan anin kap ta vak nge ni don hi anti a silai puak rang tir thei ang chi te kha arik hian ari cher mai ani a hrepa khoti thlapo abar khop mai cholovin in phaman zat mai khan aria khowar thleng thakin ariani khwa han var chuan atop ta a hnuwa an han hriat le dan chuan Mizo army ho kem kha ram huain an huale anti maya vaisi pai angin anin lan nge mudi doni chung chuan an kap ani ome chu Mizo army ho chuan an kap let vet tawak maya an slai mu nei zong an pangzawa ma se khowar dona
anin kap an han top ta ka chuan an khing pui de ron ka na silai mu den na pakhat ma kha a om bok si lo an tran mun te an va ena pakhat ma nu ma alo om bok lo ani ram hoi ho in an ka pe an ti maya anin seng thon na sakhop mai ti in min thril barba sipaya tang mi zo pa pakhat po la si nen anin ngai zonga anin zola ani hi chuan anin ngai zon dan vel po engma soisera nei lo an ti a ma se a chan chinero ka hretam lo hle anin kop dan hi aril fiu ani ang nu pang mai an oma la si hian zungbun te po a pe ani nu pang tak takin an omanti ani chuan mi pat mai chian na po kan mang vek ati e an ti a koram rila an ni a sipaya tran lai ani na in lowang reng huanang reng te po an nei ve the ani ang ani po hian chutiang chuan anei ve a adon fo muna kal hian la si hian adon fo mun buk thama khan ron pan chilin anin kom thina a chung te omna chin hills lama azin don po in ala sin pui chuan chin dun lui thleng aron thla thin chutianga arun kal thla ka motor arun chuan po chuan anu pui ala sizol chuan arun zui ve zela motora chuan po in la si chu a chuang ve zel maya ma se midang chuan an hu ve thei chuang lo a ho chhole po in alo mok zelani amana soidan chuan la si chuan chin dun lui hi kan ram chin ani a an ti maya chumi pel chuan thanglam chin hills lama hian anun kal ngai lo chin dun rian pel ngai lo ati heng hi ama soi dong song tu min hril le chhon nge ani e ti chuan huneng mo chen nu pang tak taka nom nu a alo upa ve ta boka la si chuan a hei ilo upa ve ta boka i mi hring pui nu puya nei ve to ro i in then to ang ati a anin thla ta ni la si zol tu chuan a soi dan chuan chu anu pui la si uwa chuan nu thloi an oma an mel thal tu ringot ma se an rim chia ati ani la si zol ka hret le pakhat po la si in a hruai bo tat maya a hnuwa chuan an hmule thawa an hmu hnuwa thilom dan a han soi chuan khopui nuam em maya hian kan kala chu kong pui te chu anuam lutuk a eng ut mai ani ati ma se la si na kal sana mi hring te bula aron om don chuan khang zong kha abole vek ni na soi kong pui ma me ma ka ngai te kha sa zu kong chak ai kong te alo ni mai maya alo hole thin khop ati la si chuan chir dum om na mun dewa hian ada thina ni ome chuta tang chuan akal san thin ani po hian anuwa chuan ami hring pui nu puya anaya fa te po an nei le ani